Thuamte an eng nge hei lo zuar mial mial a a bulah hian kan thu hei hi maw Rahsi veng PCD buh thei cheng za 50 hei hi LAD E e aw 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 hei ka lo pe mai ang aw. 50 kir rawh. Ngawi rawh aw kha mate ngawi rawh hei u Thuamte min lo pui bawk a. Khulaiah khuan haulawng ho in an zuar a, chuvangin an zuar ngam tawh lo alawm. Rahsi veng ho hi an sum dawng nasa, hei pi nopui te. An inhralh thei khawp mai. Khawmhma candy leh sunhlu. Um sum sunhlu candy an hralh nasa hle mai. Sunhlu i lung tan a tha a, i chhip i hniam tan a tha a, khaw tha lo san ten, khaw tha lo san ten a veng a, in thlen in ten ah vawksain ei pawn hei hian a veng a zo dawn a awm tawh lo. Sunhlu kha min lo dah ve teh ka lo la ang. A zo dawn hei chi awm tawh hei chi awm tawh pakhat chi awm khawm hma pakhat chi awm awm tawh lo. Kha kawng hren leh buh tlei kha hral tir ve rawh. U Reng, Pu Thuamte kha kha a au tir rawh kawng hren leh buh tlei kha hral thei lutuk. Khawngaih la. Rorel thu thakin an inzuar dawn. E oile i van fel em em. Buhtlei chawmal kai lo e khai a e khai aw vanlai phai. Kan hotu te hman ngaihawm em em vele aw lung in van ti leng em vele aw in Ka la cheu in hmel thei.